voin September ni tholeni ya helai sairang railhead September ni som pathuma India ram Prime Minister Pu Narendra Modi an hon atumahi keni food civil supplies lamchuan kan media tenen anin buat sai chinte seturin kan kalania tuna hian food civil supplies department at hoktu te kan lokala chubaka kan singa hian Bankim Phonglo FCI divisional manager le Harjimal Mina deputy chief engineer Aizawl North East Railway oma North East Railway lam hi tlema protocol an nei deuh awangin zona chang turin ka qualify tok lo deuh atia chu keima kal tlang zokin a chang don ani media lam ten zona in le kha man direct in a chang lo wanga keima kal tlangin a chang don ani ti chuan voina kan hankal chan bera chu kan rama mel lungpoi mo deuh mai September ni som pathuma helaya hian Prime Minister in kan railhead sairang railhead hi ama saberatan a hongdon ania chuta chuan zoram mi puiten thlir dan sang sang kan neya keini supply lam encol tu department pon in buat sai dan tur chi sang sang kan ngai to na cmm maya chuta chuan entinan water connection kan han tiang chi te electricity te bungro lo theng tur lo thiar dan te engtinge phur chu aniang han tiang chi te tin FCI lampo an go down siamek te sola ya son sairang din thara son a oma chung te po enge an thlen chin han ti te po voina hian kan tlo don ania tin zoram mi puite pona kan lo hriat ve du hrim hrim ang chi te po hanin silfia ton na hi neila Prime Minister ina a hon ma a kan media te pon kan ram kal zel na turatan thilpoi mo an lo hriat tur zui ngai te po zui tur om mai thea chung te po zui hawa kan lo in hriat po ton hi chul kan ti em em a chuang chon voin hi kan han tlo ta ania ti chuan a technical tak hi chu kan soi thuk thiam lo ani mai thea amaro chu railway lam information atang chuan September ni som pathuma Prime Minister hon rol hian helai hi rail hi tlan hal don ni operational hal don na passenger rail po akal hal don ani bungra phur rail po akal hal don chu kan ramathil lo theng kha ania sairang rail he ta bu fai kan phur thlen tam thei chuan bairabi to scholarship in car sim tak tlan tam lu tu po khan na sa takin a minimize dona tin helai kon pui sairang in car kong kan ti kan boina tam tak po hi kum local le zel tura chuan na sa takin helai hi kan overcome kan kalkan te ulek thei tura kan nga ya kha supply point of view tang chuan kan soi tong khan FCI go down solai mi te an pei tho khat to a ei mai thei tura nan ti ati ke ni Mizoram sarkar pon sairang din thara hian go down kan sabuka song te po boina kan thir hawanga a thalam zong chuan hei chuan kan ram elebar ko ai chuan min pui ngei tura chuan kan ngai thirna pakhata chuan kan bu fai sumdong ten sairang rail hi an man tang kai thiam chuan takina ron phur ai chuan helaya bu fai ron thlen thei chuan bazar kan bu fai mu te po hi atlom thei ngei tura chuan kan lo ngai ve dewa bungro hrim thil dang po tin ei sarkar chuan open market procurement ate po bu fai supplier amang na sa a kha ho khan har san na an to na sat chu kalkong ate rei deu tak te kha lo thang ta chuan bu fai lo thleng tur te lo muang changa kan boi thina ni kha kan open market procurement manga PSU 10 bu fai ron supplier khan sairang rail ten ron mang ve the ni chuan chak zokin ol sam zokin an ron thlen theanga are tlom deuh te pon an ron thlen the chu kan han bei sei ve deuh chu nia ke pona ka ve chu Prime Minister in a hongdo na a hon nu lama khan
chu lo ti lo lom le lo bot se chalo alom le ti te lom le ta se an namang le state ang po khan thil mol po thak khan ni ve a chu ke ni na khatia a supply lo pang kai noi hi a technicality a chuan ni chi lo ma se ai kai noi thuk mai sia mi puin be se na sang tak kan lo nei to la ya kan in ruam man le lo be se ang thil lo ni lo pal aom kan lo wang khan kan media te pon national level a thleng te po min au chu saka min nam nul mai lo tura kan lo in well prepare kha kan du maya chu when a po kan an visit chan hi nia hetia kan visit po hi a that na tu chu kan du khop lo thil lo mani pon a right person a khan ziak pon heng hi enge in thlen chin ti te pon ziak pon kan ti thea tin sarkar kalpung a chon dio le tar pon kan zui thea September ni som pathuma prime minister hong to mai dona heng la ti fel lo ni kan thria yang chi te khatiang thleng po khan voina lo to mi lo maya hon tlang tin mu ta kha ngai nam tok lo de wani chu voina kan to chan hi ani all the po hi tuna hian chief secretary hawin zui ve ngo an tia a committee te pon in din chome ka ke ni ya chuan kan tang khop maya e helai area ve la hian helai bol ve hin me di pakhat phei chu mun ni an identify an sort lisa khami tur khan drone survey te soil survey te engenga motur khan minon deal dai to ni arei to ang renga kumin February chovel khani to me amor chu IOCL lam hian chuan lam engenga mo hian siama India ram pumpuya kan budget te atla niam dewa engtin nge moni don le ti te chi hang hian chuan laman siama Mizoram petrol pump po in nga thokhat to a chuta IOCL tan hianin all the po siam hi economic takin a viable lutuk lova tiang chi te sang i tu na hian kan in fight chome ka chief minister minga dio le tar tur hi department lamin an bot sai fel to a chief minister mingin dio le tar te po kan ti lenga kan zui lenga thei patopin hei chu lotlin ngei kan tuma chu mi rol chuan min zo ta ka chuan HPCL te pon all the po ang chi ka siam ve kan du an tia ke ngei po Kolkata HPCL mun puya min soma amor chu kan han bel chianga anni all the po soya kha kan ram mamo takhi mi thei don lo wa kan hria da wangin ke mania zui lu tuk lo du na de kan nei chu khulai vai reng te a IOCL ina ticket counter an ti ang de mai khu ti an tum de unia khia du na de kan ne wang khan tu na hian an tum da tak te nge ni ti te kan in zot me ka all the po hi boi thak ve de mai chu Mizoram sarkar hian khor thum sengin petrol da na tur tengki lian pui lo siamilat ta chon da khol ve mai le ti ang chi che kha lo ni si lova a safety le thil tam tak mai kha company in uluk taka a maintain a manage lo ngai ni wang khan helai hi kan hriat chian ka du atin kan soi zau lo ka all the po kan ti hian mun pakhata oil depot petrol da na oil da na omanga chu truck sang khan an zupur chhuka ti hi ni chialwa IOCL in oil depot an siam chuan IOCL pump chau an fit don ti na ni i company da khan an fit thei chong lo kha siat ve sim a tha rang taka kan ti thei mai kan be se a rampo mun hi IOCL in an short list to a amaro chu rang taka kan be se kha kan zui renga phone ten kan be a amaro chu tuna kan thlen chin hi chu enge ni chief minister chakna mangle chief secretary te pon sub committee ang deuh te dinin tuna hian kan in rom han chhome kani
voin hi September ni ni sang hi le som hi panga ni a hi tun hi Sairang rail station ania chu din hune ni September ni som pathuma India Prime Minister na hongdona so lam so kong pui lam kha nia ham hi ti hian September ni a adin hun nani